tun tuma kan video a hian kum sang kha zakwa somriat le pariat a thil thleng rap thlak tak chan chin kan ngai thlau dona hemi kum hian West Michigan Avenue Battle Creek a hmeichhe pakhat na thok bang holam chu chin hriat lawin a bo zuya police ten ngor taka kar ni chung zet an zon hnuah a ruang toi chetawng reng tak chu ramwak mi ten an chhar ta hlawa an charna hmun hi an hnathawna hmun atanga mel nga lai a hla Emmett Township River Road an ti hmunah ani a ruang chhartute hian thuneitute an hrilh vata thuneitute pawh a ruang charna hmunah hian arangin an ron thok phei nghala a hmun an va thlen chuan he hmeichhe ruang hi uluk takin an endika an endik hnu chuan uluk takin an tuam zuya damdawiin lama endik turin an thon phei ta ani result a ron chhuah chuan he khawngaihthlak tak hian pawngsual a tawka an pawngsual hnuah chemte a vi hlum ani ti a hriat thei ta he nuwan duai le khawngaihthlak tak hi a hming chu Gayle-i ania San Antonio Texas a pianga nopangte alani lain anu le pa te hian Battle Creek a an pem puya heta hian a seilian thung nopang dang ang bokin school te hankal tran ve a thiam thei ber ni lo ma se a hniam pol ero ani ngai lo thung a lo tlei rol chawa high school hial te lo zir zo ta ka chuan nursing assistant turin a training na po ati thapol tak ani nge training an zo hian a train chhan ang nge in nursing assistant na a thok done monti lain Gayle-i hian a thil training ne na in ngaihnawm lo lutuk na zom dai thunga an tho tak le a thi ni thlenga a hna ni taber chu baraway dress ni anita Gayle-i hian bar pahnia hetiang hna hi a thok kop nge a thona chu redwood in le the cake anti hmunah ani bar tho hi hathlak fu si in an hlo sang no tuk bik lowa hei wang te po hian i ma na Gayle-i po hian bar pahnih ngota a thaw chan heti hunlai hian Gayle-i hian pasal anei lawa ma se fa pathum anei thung mani chawa fa pathum en kol chu hathlak hle ang ti a hriat theya hei wang hian Gayle-i point thei top chuain a fa te pathum kum som pahnih le som pathum mi te tan hian rim takin hna a thoka sum le pa ya hausa lua lo ma se an ngei bik lawa an nu faza in hlim takin an hunan mang ve thin October ni kuwa sangkha zakwa somriat le pariat zingda thum le darlin kar khan Gayle-i hi an hnathawna hmun the cake atangin a thian nu nen an chuak duna in laman hawmma in thingpui dor pakhata anin hno puar phota heta tanga anin lama ho turan chuak chu chin hriat lowin a bo zui ta kha ani October ni somalo her chuaka Gayle-i hi an hnathawna hmun pahnia a in lan tak lo wangin a chhartuten mak an tiang rang hle mai mak an ti na chan chu thil dang wang ni lovin Gayle-i hi nutai mazet mai mani hna rinom tlur khumbeta adam lo em te ni lo chuan a hna thul mai ngai lo ro kholna engemaw awanga a hna kal lo don poa an pu te hrilh thlap thin ani wang ani ome hetia chanchin engma soilowa a re tamak hi a chhartute ngai a tha thei ngang lawa a chung ten han phone la chuan a chanchin an lo hrebik si lo a fa te pathum po anan be boka an ni point soitu reng an hrebik lo a chanchin hria reng an om tak lawa chuan police te hriat tir an ni ta a kan soita khan kar ni chuang ngor taka an zon hnuah po an hmu zo lawa vanaihthlak takin ramwak hawin Gayle-i ruang chu an ron hmu ta hlawa damdawi lama mi thiam ten an endik hnuah pawngsual hnuah tha ani ti hriat ani ta ani police te point a rang theng bera poikhoi tu hi man chuak ngei tumin hma an la ngal vata ma se an tumang ero chuan hma an la chak thei ta lo thung October ni ko zanna Gayle-i te hmutu ni om takina a thu soidan atang chuan Gayle-i hi mi papakhat nen an inhnial boi dewa an bul hnaya mi papakhat a ding boka ma se tu te nge an ni an soi thei lo thung hetia mita hmutu ni om tak ten mi papahnih nena an hmu thu an soi ta ka chuan
police chuan Gayle-i thian pa pakhat plateau an ti chu poi khoi tu ani thei mai ngem o an tiril ruang fonga chui zui tur ani hiti in thutluk na po an siama heti lai vel hian plateau hi kumsom ni le palimi vel ni in awang lai hmang chho tan don meka ama hi December sangkha zakwa somruk le pathuma piang ania roofing contractor na thok thin ni in Gayle-i te chen na khwa aronom ma hian kumsom panga chung zat chu Houston a khosa anupui chu vonda dice ni in pian pui unaw mi pa pali ane nge hetia athian nu Gayle-i tual thi chung changa rinhlel kai ber ani zui ta ka hian plateau omanuam thei meu lawa engtika nge police ten thuan ron zo fiang o ti nain ngai tua buai thin na sa hle Gayle-i ruang an charma lok khan police te chuan plateau hi parking lot pakhata muin thu zo fian tuma hemitum hian athian nu Gayle-i thi chung changa nilovin amma loka hmeichhe pakhat pawngsual chung changa zok thu zo fia an tum hetia police ten thu zo fia tuman din hual lai hian plateau chuan tharum a tho thuta police ten rin lo lai takin atlan che zui boka ding turan au zui lom poa din du tak lo awangin detective pakhat chuan a silaya phora plateau lua tak akapa plateau hi athi zui ta plateau chung te chuan plateau chu poi khoi tu ani lo thu an soi na sa hlea athian nu Gayle-i le hmeichhe dang pawngsual chung changa thiam lo na engma anei lo thu an soi ve reng thung anupui vondai point an pa mi zia soin kan pa kha hmeichhe za thiam tak ania hei wang hian hmeichhe dang hi a pawngsualin a tha zui du karing theilo ati ma se plateau room anan dap chuan an bedroom chhuata chuan bank slip pakhat alo let reng maya he slipa bank account number in ziak hi hmeichhe pawngsual tok ta bank account number nen alowin ang thlap sia police te chuan plateau churin hlel rual lowin hmeichhe pakhat pawngsual tu kha ani ngei ti an nem nget ta a heti lai hian plateau chu athian nu Gayle-i pawngsual tu le that tu ani nge yem ti ero fin fiat hei alani ri lo thung plateau ka hluman hi hnu khan achung te chuan a ruang hi an hal ral zui tamai sia kha wang khan police tan po Gayle-i pawngsual a tha ani chung changa plateau chu rin hlel kai viu ma se han chui zui vak ngai nan hreta bik lawa heti ani ta ga wang hian police te chuan plateau thian pa pakhat Richard Compton chu thu zo fia turin an han la le ta phota ma se an be se angin Richard a hian engma soi du lo thung Gayle-i case thei top chuin han chui zui ma se ma son tu reng om thei tak lo wangin are ta vung maya Gayle-i chung te point thei top han chhuah thin ma se ti thei vak an nei bik si lo akhat to ka police te hena vakala chui zui zel tura han norbak ti thei an nei tlem hle heti chung hian kum alo vei zela Gayle-i case po chui suwa lowin kum som thum chuang zet aum ta Gayle-i fa te po tu na chuan an lo puitling ve to a anu an tha laia kum som pathum mi lek James a po tu na chuan patling tak alo ni ve ta ani hian anu that tu chu tunge ani chui chuang ngei adua a pha kang tok in a chui zui reng boka tin police ne na po anu case su thar thole turin anor fo thin bok kumsang hi le som pariat alo her chuak ta hemi kum hian police te chuan Gayle-i case su anon thar tho thavele ta tuna chuan khol changkang tak an nei ta boka DNA manga chhuichhuak the nge anin be seya Gayle-i chung te po an phur thar hle mai Gayle-i hi nungdamin he khovela muto don lo ma se achunga poi khoi tu tal hi chu tunge ani hriat an dua an hriat chuat thei phot chuan an ril run na tak po tlem chuan a chhok jang khai nge in an ring Gayle-i case thar tho ani le ta ka chuan police te chuan mana thu zo fi atana an lak an dop chua zo tak lo Richard Compton chu chui zui le ngai ni nan thria chui zui turin ma anan la zunga
ma se Richard hi lunglam that lo na wangin mual alo liam man to thung detective te chuan an thluak an vorvir ta tak taka Richard an phum na hmun Texas thuneitute chu bia in Richard ruang phorle phalna andila andil nang hian phalsak an nita a ti chuan Richard a thlan chu lain DNA sample lak theina tangin an han la a ti chuan Gayle-i tha ani tuma ataksa saman mu an lo da that char nen chuan an han me pil ta a alowin mil ta thlap maya ti hi chuan Gayle-i pawngsual a tha ani tum khan Richard hi tel ngei ti an finfia thei ta a ma se a that tu ani nge yem ti ero finfia thei alani ri lo tuna chuan Richard nge plateau chu poi khoi tu ti finfia chi an mabak ta ma se an duangin thil akal tuang mai thei bik lova hunenga mo chen chu an theyang angin an chui zui zela Gayle-i that tu chu Richard nge plateau ti finfia tumin thei top chu in police te chuan an bei chho tangat ngata ma se an bei sei ang ero chuan thil akal tuang pur lem lo hun alo liam vele freta van nei thak takin thil thar duam tak mu chhuah ani le ta police officer an officer pakhat chuan ni tina an hna pakhat evidence audit an ti lai chuan glass vel hui to angreng tak pakhata thisen na hmuchuak ta hlal maya he thisen hi mana an mirin hlel em thu an zofia ma a lo thei lawa detective pakhatina ka hlum tak a ruang la chung ten an lo halral tak si plateau thisen ngei alo nia hetiarin lo taka plateau thisen hanan zong hule tamai hi police te pon mak an tia an lom boka tuna zet chuan an duang thalin thilan chhuichhuak thei to don ni nan ngai ani ti chuan plateau thisen sample le Gayle-i taksa DNA an hmu chu hanan enkop ta a an rin ang ngein alowin mil ta thlap ani ti hi chuan detective te point rin hlel na tel mi lo le soibuai thei hau lo turin Gayle-i that tu chu a thian pa plateau nge ani ti an nem nget thei ta ani anu thia tanga kum somthum le pathum na kumin kumsang ni le som ni le pakhat kumtir lam khan James a chuan Facebook lama anu that tu an chhuichhuak thei chu lomom ati thu a posa James a chuan kanu min lak sak na kha alo rei ta wangwang hle mai khati hun lai khan ke po kum som pathum mi lek kalania kan unaw chunga thil thleng kha alo rap thlak hle mai kan lano pan em awangin arap thlak zia kha kan lo ngai tua chuak phalo mai jok ani tu hnuah ka ngai tua let le hian kanu thil ton kha lo rap thlak tak zeta kapa nen an in thena wangin kan unawin kanu khan min en kola kan lo hau tak chho ve tak zela wangin na pahni ha taka thokin min en kol thina kanu khaladam se chu lom thua chunga soisen lo kan ba ani kantana ain pek na zong ka ngai tua let le hian kanu hne na khan lom thu soimol mol ka chak thrin a mel hmu turam to lo ma se vana tong khian min lo thlir rengang ti ka ring tlata a fa te po puitling kan lo ni ve ta ti po aron hmu ve nge in ka ringa ani po lom ve hle in ka ring hun rei tak hnuah kanu that tu kan ra chuak thei hi kan lom tak zet ani kan ril ru an em a kan ril runa ti zual turin a that tu la hun rei tak kan ra thei si lo tuna chuan kan ril runat na chan ber pakhat chu lak kianin om ta a kanu kha kai tho rual ni to lo ma se ama that tu kan ra chuak thei hi kan ril runa po tle min adam ta deu kanu that tu chui tu te hen fakom em a anni hi om ta lo se kanu that tu hi tika ma kan ra chuak zo don si lo kanu case boy pui tu investigator ho zong chunga lom thu ka soimol mola abik takin sergeant marshal chunga hian lom thu ka soidu ani ati kan soita kang khan poi khoi tu ber chu plateau a Gayle-i thian pa ngei kha lo ni a amaro chu plateau hi Gayle-i ruang zon hmu ani ma lok khan ka hlum ani ta kha ni a hei wang hian a phu ang ngei a hrem na pek thei ani ta lo thung ladam ngat se chu court in a chung thu an relanga
aphu angein hremna na tak achunga anlek ko nge arinom ma se achunga hremna hanlek ko chi zia zang ani to si lawa hei hi thilpoi berteji nga pakhat chu ani mai ome